he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie kumsani sompani march ni sompakhat jinglamania police emergency number chumi pakhat hian ron callin thilrin helom takamu thu aron soitlat mai a sedan chuan athil mu chu Utah State USA Dre parkhopui bul Jordan lui kama ania konga changa lui pan thak na kong peng bula thi sen niom tak tam tham tak le tharlam deuh maya munin ain soya atir chuan ran thi sen emo ti dewa ma se han khoi maya tum lain abul loka hian mei se pe khok sen la chadeu mai hi amule ta mishing thi sen ni paltakin ti ngai dan nei ta ka wangin khoi po khoi du lovin nu chui tu te aron hriat tir ni in ain soyani ti chuan arang takin amuna police arin tir pe ngal thuaya lui kam lung mun dewati sen lo om deuh lung chu an mu ve ngal thuaya mishing thi sen nge ni aran thi sen tian an endik ngala mishing thi sen nge lo ni tlat mai chu tiang za thi sen chuak tur chuan hliam na tok takani angai don ti chu a hriat maya atuar tu chuan a thi pui hial poni thei ma se khoya nge chu mi chu omang ti chu chana la har angreng lea abul lok an phekok char chu chu mi phekok chu niangem ti te po ril ruwa lut lo thei lovani chulai vela chuan ruang emo liam tuar emo an omem ti te anan zong ngal thuaya ma se chu tiang om chuan mu mai tlat lo ti chuan mun puilama hriat tirin an ni lam chuan uluk zoka an zon theinan helicopter aron tir chuak ve ngal boka chutia boruak lam nen anan tron kople nu chuan engemaw chu an mutangei rengani liluang akam lam hnai dai dul deuh lai a hian mihring ruang ni awm takan hmu thu helicopter chuang te chuan le awm te chu an ron hriat tira ti chuan chulai hmun chu va pan thuain meiche ruang kor sen ha jeans ke kor pol ha hi an va hmuta ani ruang chu la chhelu tuk lo nain engemaw chen tuya lo in chia to ti hriat theya a ruang an endik na tangin a chua pa le a ko chunga tuitlem munia tin a maya vung na sal lea a chala hliama tor chu ana sat ema wangin mela loi po nei lova tunge ni ti hriat rual ani tolo a mai le a khaberu te le aluru te thlengin himdam lai om lova a sop vekani ber tin a thi chan chu alua vuak na hliam chu ani ti chian ani ta boka tin a tira ron kol tu in a soi phei khowang chia kha a kele lama lo labuna ain king ngei ni in alang bok ani tunge ni ti hriat mai thei ni lo wangin nu chi tu de chuan press conference kovin an ruang charom dan le athom no hak te le an char dan te chu mi pui hriata anan puang chuak ta top maya tu te mo talin an lo hriata an ruang char chu tunge ni ti hriat thei anin be sei ani tin tual thiani ti a chiang le boka a that tu chui chu nge ngai dona wangin chumi nu chui na konga po chuan pui thei tu an oman be sei le boka ni chuti lai chuan an ruang charna tanga mel khatvel hla Dre parkhopuya hian Veronica Kasprzak hian TV a chanchin tharalo en ve meka meiche pakhat ruang charani thule amani thei om hria chuan ron ngai event thuai tur an hriat tina thu vel de chu a han mu chia chuan a thawa engtine mo tak hian amana a khuruta der maile pi Veronica I fanuhi amani lokin ina changa a chuak chu achinan hrezui tolova lau thong rutaka chanchin an lo ngai chan lai me kania chuti laia a fanuang rual vel ruang char thu han hriat chuan adeng na lo theilo chuta a thom no ha kan soite tang chuan a fanu ni ngei rin na ane ngala aom hle thei to lo ani ber heti lai hian pi Veronica hi tuna a fanu bota Annie Kasprzak le a pasal pom lai James Becher tenen an cheng ho meka chumini ruangan charni chu pathian ni in amani in rin ni lokhan Veronica chu a pasal James anen chuan an leng chuaka
chumi zan ron ho chu an fanu eni chuan lom takin kongka lo muaka engkim mai chu an nun phung pa nga yang vekalania thil dang lama lem lo inan lu nu chuan Veronica chu in bual turin in chung bualin lama a chowa a pasale a fanu chu chauka an lom thunga darit le minute somli a lai zon nu pakhati phone in a bia chuti anin biak lai chuan a fanu kha an ho tira a biak ba kha ngai event tamia lo tia in she chuaka ti chuan va biak tumina va chuaka a pasal James chuan dar sari le mi somli panga vela a room lampana a chho ve to thu alo shila ti chuan a fanu eni room lama chuan chovin a han ko lawa ma se chan na dong tlat lo a room kongka chu lo in kallo wangin a han honga a chunga walu po chuan a fanu chu mu tur lo la ta chuang lova angai na shelo takin a pasal chuan awa ama ai marshal haizok hian a pasal James chu aron tlan chove me khilo nia a kuta chuan lekha them pakhathi aron kengwa wa bok ani chu lekha chu an in room danga alo wa mu hi ni oma a horopa tragin eni zia ninge in alang boka chu thuin zia ka han chiar che chuan Veronica chu atliak nopi ani ber chu lekha chuan eni chuan ina chua san thule ama chu lo zong lo tura du thu te alo zia ka riap mai ani kanu in laka thil ka ti suala wangin poi ka ti ema dot ka shil chewa wangin poi ka tia ke chu ka chua mai ngai ta ani hetiang thil ka ti chani nang mani wang ani lova ke ma mi mal thil liawani e he ka le khai in chiar me chuan ke chu California lampanin ka kaldai to donani ka thian te bula naw pa yanga in soin dot ka soya ma se an khongai hlo ka du wang mai ani heta reng theinin ka in she to lova katana kong chun chu tlan bo chia hi ni to minron mu chu le hi ka du lo wangin zon po minron zong lo turin ka du chewani ka mangai vek chewa ma se ka kalangai si mang chaule tin alo ziak ani chu le khan chiar zo vele chuan police lambe pop ngalin mi bo ke sangin report an siam tangala atan bo chan bernia soi abialpa Christopher Beckshaw po chu an shet pui vek thova ani po chu be pop ngalin eni chanchin shet anem ti tenan zot ngal boka ani ro chuaning ma shet pui lo thule anin biak lo thuin alo changa ti vak ngai na hek lo le chumi in rin ni zan chumut mu po mumang lovin an khowara atuk pathian ni zinga TV an on chuan heti hian mei cherwang charani thu an shezuita ani afanu chu California lampan tur pom lovin an khodai maya khohar takin a hun to pa mang tamayem niang ti hlau thon na lian tak chuan ril rupa ngai putir thei to meulo ani bere ti chuan kut khur dat chungin telephone bana police ten ruangai ven na tur phone number an tarlan chu a han kola an ruang char chu a fanu ni therin thu chu awashilta ani afanu pian le athom no in bel tele ama she theina turom theyang ang te chu chip chiar takin police te chu ashil zung sunga chuti anin biak top lama chuan police te chuan zona poimo takan ron zot ve ta thunga ifanu chuan hasiam rual na tur thir brace of wem tin chu zona chuan Veronica ril ruwa zona zong ron chang ani bera amit sula ashoka engine moron noa a trong chuak theilok lo ti chuan engama chenangai wang nuwa fialo takhian o vue a ti chuak thei ta sham ani afanu chu arwangan charta ti rin hlelna nei to lova police te chuan midang pon ni ve thei thovania tin hnem han tum viau ma se aril ruwa chiang tat toni chu DNA test result ron chuakin ron nem nget zuin afanu duat Annie Kasprzak chu an khodai fem mun re taka anu ngei point a chan phak lovin lau thong le chan tu ngai ngoin a hun top chu mang ti a chiang ta ani ti chuan police ten mi bo report an don chu tual tha case saloni ta eni thattu chu zon chualo ngai ta ani
nu chui tu te chuan a bul chan nan Annie te chung ko din mun le Annie nun shim shim chu a che pakai tanga chui masak thain an hria ti chuan a chen pui anu le pa te chu va kom masain thil sang sang an va soi hova chu ta tang chuan Annie nun khongai thak tak mai chu an va hriat belta ani an victim Annie Kasprzak hi chung ko mumal lo taka pianga seilian alo ni reng maya tuna anu vernikai po hi a hring tu nu takalo ni lo nge anu le pa dik tak te chu anin then toa Annie chu en kol tu mumal po nei lovin fashaina te polom kual zak zak to ni chu tenga bai vai taka hring nu na man lai chuan amalo en kol to tu vernikai nen chuan anin ngai na hlea in zom na enga momak tak mai thuk bok si nei chovin ani chuan fangin alata nge ani chu ti lai vernikai pasal pom lai chu Dennis Kasprzak anin anu pa chu anin then lea ma se anin then nuwa po Annie chu amang ngot chuan a bai vai to lova alu thar vernikai chuan pasal danga nei le nuwa po nun pa ngai taka nei chho veta ani nu chui tu te chuan an nu chui na pui thei tur thil zongin Annie bungrua chi sang chuan en kuala a thil ziana notebook te a lekha nu chia te a computer te a mobile phone te le a bungrodang engamo chu en dik turin an lata ani a notebook an keu chuan Tleirawl art lai stage ti taka a bial pa Christopher Beck show chu alo art chil ne le ti alang thea phek tin maya chuan a du zia tele anin kar chan chin chip chiar a bial pa lampang chu alo zia kur do mayani chuti em a han crazy mai chutin nu chitu de chuan an in kar chu hriat chian le zual thain an hreta ti chuan a love life lam hriat tum chuan school lama an thian te hon an kom kuala an seidan chuan Annie chuan a bial panei chu zep chu soilo soi nuam alo ti hle ani ome tin Annie a bial pa fa pai ti vel chu school na pangzinga chuan alo thang na saviau ti te po an soi chuaka chu Annie a lekha nu chia a soi khani nge in alang ma se chu tianga naw pai anga ain soi chu dot mai ani thu a lekha nu chia bok chuan a ziak le bok sia tin arwangan endik na tang point naw pai lo ti chu chianga engang ril rupu naw pai anga in soi mai nge niang ti te chuan ngai to ti thui ang reng viau mai chu tianga a notebook te kewa an endik na lama chuan Annie thil zia pakhat chuan nu chui tu te mit ala fal lea aril ru le a selen na boruakin anu na ngong dan ti chiang hle hian an hria ani akum som pangana birthday a ngalel dan te a pian cham lo thleng tur a du thu sam te lo ziak nuala a birthday a chuan naw pai chak thu te mi pai ma mei che mo po ni se alom vek tur thu te le in nuam tak che na tur nei te chu a du thu sam ani thu te alo ziaka a ton hriat atangin fa han neya nu pain thendar nai na ti buai lo chung ko lim tak han din ve thalel hle nin alang arulu la puitling lo nen a bial pa chu chung ko din pui tura angai nget mi mai ani mela a du thu sam le a takram po thliar thiam hlei theilovin naw payang te na in soi tamai nin alanga adwang chu ni te me ma se lela ma chuan a khongai thlak viau ani a case kal dan han enin a bial pa Christopher a chu thil hre chiang ber tur nin alangta nu chui tu de chuan soi bel tur nei ngei po an ring boka ti chuan ani chu thu zo fi masaka nei chu thil ti om takalo ni ta dik tak chuan Christopher Beck show hi rin hlelom lo zok nin nu chui tu de chuan an shabik tlat lo a fa pa yanga aloin soi chu oin ani fa la nei du lo chuan alo that tamayem niang ti te a fa pai lo ti a hre chiang ani phei chuan a ti mol pho wanga thin rimin alo that tamayem niang ti te le California lam kal tur Annie chuadan te po chu ama a tha theina tur abum na mai ni thei ti te po an ring thiam phaveka chu wangin engemaw tak chu zo chuan tumru hle reng ani ti chuan court lama search warrant te dil masain ti tur chulte an ti fel zoa Christopher chu an chena in lama an vakal chilta a mai ro chu
ani po chu kum tling lo lo la nia du du ko le thu zo fi ngot the ni tlat lo dan chuan kum tling lo thu zo fi dan tur khirezet mai zam sa veka nu chi tu de chuan an ding na chan vo zong zong te chu chiang takin an shil thlap tur ania an du chin bak soi tir thian ni lo dan te po an shil vek tur ani tin chu mai baka thuan zo fi lai poin an nu le pa te mo an mani en kol tu te mo an mirin zong tak puitling tu mo ina pui turani tian ni le zel boka chu tiang chuan Chris apo chu thuan zo lain apai na pui thlapa a bial nu eni thi na chungchanga chuan thil hriat a neem ti te chu an zot ta ani ama sain Chris chu a bial nu eni a mu nun ber trumeng tik nge tian an zota ani chuan a bo ma kar ni lai ni mo ninga ni mo ni a hriat thuin a changa daring zat nge inin mu hun chui la hre them tinan an zot chik le dewa ani chuan a dar zat tak chu hriat to lo thu le school bala ani thuin a chang le a ho hun tak chu tlailam daruk bor vel niin a soi bokani phone in biak nun ber chumanan zole chuan a bo don zan po khan an line biak thu soya chumi zan chuan voi ruk lai in biani ome amain voi ni kola eni chuan voi li lai ron kol let ve thung niin a soyani tin chumi zan a in biak nun ber chu zan dariat velani thu ala soi thei boka chumi zan chuan eng chen nge anin biak ti te eng thil te nge an soi ti ten an zot chik le zuala Christopher chuan minute nga changa minute rugvel zelanin bianin a soya eni chuan a ruala tan bo ve mai turin a soma chu tiang chu thil ti chiani lo dan te shilin tan bo lo turin a thlema a chung te ngai dan tur te le poyan ti dan tur zong zong te po ngai tu lok vek tur atin minalo tum ve char charnin ain soyani adot le chuan school lama enin afa payanga lo soidar chungchang vel chu anan zot lea Christopher po chuan an panin kara thu thang vel chu zep lem lovin tlang takin a soi ngal maya an school enin afa pai anga thu thang te chu zep shan lova tin dot vikani thu po nu chui du de chu chiang takin a shil ngal bok ani eni chuani fa pai ti thu swing tika nge shil che ti anan zo chuan ama tak chu shil silovin a thian te le midang bula lo sei veringot niin a soya chumi nu chuan thil poimo tak an nu chui na mual ti zau le zual tu tur midang ming a soi chuak vele tatlat mai a soi dan chuan chu tianga thuaron than chan vel chu mi pakhat LJ an ti nena eni anin kop nu thakhat vela ania nu chui tu chuan chu pa LJ ti chu tunge ti la sha chialo ma se a ming chu eni not bua khana lang nual tian lo she to nge ani Christopher chuan chu tia midanga kopsan chu November thla vela chang khan nin a soya a soidan chuan LJ chu arukina ruma shwailu thina chu a chung ten an sheta hlo wangin Christopher chu om dan thup sak turin angena ani po chuan engma soi chuak to lo nin ain soyani a mai ro chu mani bial nu ten midangan koppolo zep pui vel chu thil ni theiani angem aniang kuma le ngal phei chuan a har ngar viau mai theya chu wang chuan a thu soi zong chu oi diak a har chan tatlat mai tin a thil soi lai om dan chu chik tak le exam veng menalo ming ran tan chuan arin hlelom thei hle ome a thutna chuan khong le ngil taka thuin chair von ban chu nget takin a vuan boka a thu soi zong chuan chet po chemeu lo chu ti rwal chuan a bial nu sun hlimania alanau pangbok nen police ma chuan a zam ve poni thei tho boka thutluk na siam nan chuan ala ma ve viau tho mai ti chuan nu chui tu de chuan anin karbo ruak vel chuan an zot ril zela aveng zat nge an lo in crunch to ti ten an zo chuan voi khat chian la in crunch thule chumi chu an chen pas pen sarate na ni thu te thlengin a soi ve zel boka zep chit a nei lem lo nin alang chu ching tika nge tian an zo chuan ani chuan ama karni lai niamo ninga niamo mai khala ni thuin a chang lea chumi nu chuan
นุชตัวเตเบงเอกเวรก็ฮอกเทที่ละใส่ชวกเละตารุปไม่จุมีจุนจวนอันในอินในตัวอันเฉียนปัสเป็นสารจูมุดหัวจุดเดียมุดลูกลายจวนนี่จวนนารอนทีทุดนี่นะเสียอาทิเซนจูเพกกจุงอาฟาร์ปัลเงียเงียนี่จูเบดรูมละมาตลานเพงงาลนี้อินอาศัยบกันนี่ที่จวนจูทิลเซจวนเรื่องเหลตัวจงเบงเหลาเชิงนุชิดูเดจูอติพกงาลชาไม่อามาจงขจวนนุชิดูเดนันโจจินเจียชางาอาบักเอ็งมาสวยเบลเมียเหลาคานียที่ลินในตักเละสวยจมอมตักโปอันโจเคร์เหลาจวนอาสวยจมไงเมียวเหลามาเซอาเบลนูนี่นาร์ทีทัวหันสวยเคร์จูเอ็งเนนอินจมาสวยชวกเงียเนียงที่อันเชทียมเหลาเลียที่นับเพกกจุงอาฟาร์ปัลตีเตบัดรุมละมาตลานเพงงาลตีเตเทงอาหันสวยเคร์เตจวนอันริลเลลนาอติสร้างตะเดียวตัดอันนี้จุดยังทิลเตจูอินคอมป้าไงจุนิเซไงทักเลียมเวไม่ตัวรอมตักนี่ลายินนุชิตุเตจูตนเชียดงาโตตักมิสวลนุชินก็งาอินซิรฟิงตนนิทัดมายาอาทิลใส่จวนปอยโมนัตักนีนอันเชตเดียวอันนี้เคสเช่นขตาปอยคอยตู้ไงอันปอยคอยนรีพอร์ตสร้างอมเตียนเชียอันมานี่อินตีรินอมนานเล่ปอยคอยตู้อังปวนนี่เหล่านานจุดยังจวนอันติโฟเตียนเหลาเชตโตชีนาจุดที่จะปนมีอะไรว่าคริสโตเฟอรันอเพกก็ที่เซนฟาร์ทัวหันสวยแค่จูอามาอินดาฟิลิมาตุมวังนิเทยินอันง่ายแต่เดว่านักกินอเพกก็นี่ที่เซนฟารันมูปัลตากินตีนอาลาวินโลคันโลกันนิเทยังเอ็มที่จุดนั้นไปหมดตะกะโลนิตาอันนี้จู่วังจวนที่เซนฟาร์จุงจังจวนนั้นจดจิกเลจวลตาอันนาร์ที่ไล่ตักจวนขยะตักเงยนมอินินนายมที่เวลเตนันจดตาอันนี้ปอรอนพูดสัตนินอลังสวยริงดจวนฟิอาดอนโลวังอินอาเจียนตูร์มินเปลล่ากันอมน้ำมุนเตจุกันเจียกังเอตีนอันอมในอินนมดานเตอารมณ์ดานเตคุมเลโดกันหุนดานเตบ้ากะอามาเลนี่ไม่ปอนิโลวินสเปนเซอร์มุดลูกน้ำมุนเตเซนินอาเลมเนนเจียงตะกินอาหันชิลฟิอาตาอาสวยดานจวนอันชุดดุนแรงไลน์นี่นาร์จูทีนินอาเซียอินนาร์ขังติงเอตีนโซตาอันนี้จูอันนาร์คอยน์อาหันกุนเนียมาจูตาเจียจวนเพกกจุงอาทิเซนจูฟาร์ตานีนอาศัยนี่จูมินูจวนนี่จูอันนาร์หุบินบาดรูมละมาคัลตังงาลนีนอาศัยชวดเวลาที่เซนจูฟาร์เรงเอ็มที่อันนั้นโซจวนคริสจวนจูเอโรเจียงตะกาเชียโลทูเลอาหุบงาลวังอินอาฟารินเหล่าทุยนอาช่างเลบกอันนี้นุสิตุเตจวนเองมาตัลเช็ดเบลตัวเราอมตากินตีนอันนี้เบียกนุนเบอร์จุเมอันนี้เนี่ยอันทิลสวยเตจูจิกจอกินอันนั้นจอดเลียจุมิจานจวนตันโบเหล่าทุยนเทมงารเนี่ยอินสวยนอาชุงเตลกาลุงออยโลน่าอันนี้นี่ปอยนอาฉลามาอันชุงก็จุงจังไงตัวตูร์เตอาเชียนเตงไงดานตูร์เตเลอาชุงเตรุลุนดานตูร์เตปอดอนเวตูร์เลตันโบลำจุงไงตัวจีนี่เหล่าทูเตชิลินอาริลรูมินตุมจาร์นีนอินสวยนี่นุชิตุเตจวนจุดอันนี้เบียกนุจวนเองตินเงหุนมันจุยที่อันนั้นจดเลียจุดที่อันนี้เบียกเมกไลจวนอปายน์บาร์ละมาเลงเพย์ตูรินัชัวสนะอันนี้เบียกโจหุนเองมาเช่นหัวปีเตนัเลงตูรินัชัวกเวเลนีนอินสวยนุชิตุเตจวนอับุลชูอป้าจุดาริงจัดเวลาเงอินัชัวสนะคอยบาร์เงยกัลที่อันนั้นจดเวเลียอันนี้จวนชัวหุนตักจุดาร์สรีบอร์เวลนีอารินทูเลอากัลนับปอเลซิด็อกสลูนนี่ทูอาโลเซย์เวบกอันนี้นุสิตุเดจวนคริสโตเฟอร์จูอัปปาจวนนัวหุนมันดานันจดเลียอันนี้จวนอัปปาจวนนุจวนดาร์กาขัดเลจันเวเวลวิดีโอเกมสเคลาจุมินุจวนชัวกเวเลนี่นันเซียจุมิชุงจวนอินาตูมานอมเวลทัวสวยบกาจุมินุจวนอันอินาจังฮัลโลเตอมอปีเตอินละมาจวนกัลตานีนอินเซียนี่นุสิตุเต็นนังไม่ยอมไล่จวนฟอนรอนเบียเจโนเมมเตียนันโจจวนตู้ไม่นั้นรอนโคลทุยินอัดชางามาเสียบุลอมเวียป้าจวนการอนโคลจิคาเชียนก็รอนช่วยหัวไม่เทียอีปีเตอินละมาโลวเรียกพี่ไม่รอการอนตีคาอัดดิเวทุงา
chulai hun bor te chu investigator te chuan an ngai poimo zual lea a chan chu eni thi hun vel tak niala na wangin chuti lai huna chuan Christopher chuan tual thana hun rem changa neem ti hriat an du ani apaina ron ko zo vele chuan a pi te in lamapan ngalem tinan an zot le khera Christopher chuan minute som panga vele in siam thu sein chumi nu chuan a pi te in lampan chuan a kalta ni in ain soya nu chitu de chuan chumi hnua aom zui zel daran an zot lea Chris chuan a pi te na chuan a kal pasangeya ma se chu da umareng chu peilo wangin a thian te na len chu le dila ma se a thian te na wa thlen chuan an lo le silova a pi te in lama bok chuan a let lea a pi nen chuan movie te anen dun ta vel mai ni in ain soya chumi nu chuan khoya ma chuak to lo ni in ain soi bok ani chuti lai tak chuan a pa bok chu roin rol velea anu te na chuan zandar som phat le chan ve vela avakal ve ni in soin afa pa Christopher le anu te movie an lai po chu awa mu ve ngeya anu ne na chuan thilom zia shilin Christopher chu lo ria tir mai turin atia chumi nu chuan an in lama pan zui ta ni in ain soyani in hlen nu chuan amaron tlo tura be se thian de chu ngak renga ma sen ron kal tak lok lo wangin amut san le ta zoka atuk zingdar kwa vela afa pa chu ron ho ve ta chau ni in a soyani nu situ de chuan Chris chu an ina tanga vale na tumna a thian te in chueng tia hlange tianan zot le khera a chan berpo a thian te in nia soi chu atual thana munani thei tlata chuti awa chua zeu hlan chuan eni chu awa that ta te ni theyangem ti zona an nei deu ani Chris chuan a thian pa te in chu minute som ni panga kal vela ni thu a soya nu chitu de la chuan chu mai po chu du tok lovin kan lam le holam bel khomin minute som ni panga ti na nge kallama minute som ni panga holama minute som ni panga ti na zok tin anan zot le khera Chris chuan kallam le holama minute som ni panga vel ve ngai ni na soya chuti ni chuan darkar khat don chu wa chuak wang don ti na ani Christopher pale apite chuan engema chen Chris hun mandan chu soi chiang theima se anin kopna tang chuan thil pani bo zui ngai big omin nu chitu de chuan an hria pakhat chu Chris ana thian pas Spencer te na eni nar thi thua soile a pe ko ka ati se na kai ni a soi chungchang khania ama in tlo khala tumna le ati swal thupa tumna ni thea hriain chui zui ngai in an hria ani adang le chu tunge ni an la hriat chualo mi pakhat eni ne na aru ka loin kopnia soi LG ati chu ani lea manga enna ko kal chingchivêt awangin an loin that tamai ti na ani ve thei tlat ani ti chuan ama sa zok Spencer te in a thil thleng chuan an chui zui ta Spencer te in dap turin search warrant an boi pui ngala ama Spencer ngei po chu thuan zot fiat ngal bok ani nu chitu de chuan eni boni in rin ni a hun mandan chu chip chiar taka soi turin aran tia Spencer chuan a u nen jiman kal thule chuda chuan darkar ni lainom thu a soya nu chitu ten in va beiri vea anan ti chuan nui chung deuh hian a uina ti lui wang nin a soyani chumi ni chuan eni nera in biam tianan zo chuan anin biak lo thua changin jima tanga an ho chuan miss call pani le voice message pani number hriat lo tangin adonga chu eni nia arin thu a soi thungani nu chitu de chuan a phone chu ena phalem tianan zo poin nialem lovin a en tir vele mai boka chumi nu chuan a chau deuh wangin lo muthua azan rei turin a paina kai tho vele chawni in a soi chumi nu zan rei khama chuan game sa khela eni po chuan ron bele ta chuang lo ni in a soi bok ani ama dewa anina eni nar thi chungchang vel chuan an zot lea chu po chu thu dikani ngei thu sein Christopher athil soi te chu adik vek tianem heta anrin lelang he huin thila thleng lo ni in alang le ta deu ti chuan nu chitu de chuan an hriat du dang mi pakhat LG chungchang chuan an zot velea Spencer po chuan LG chu lo hre ngeya ma se phone emo mai chana emo po an line be mi lo ni in a soya chum khatero LG chuan eni email hack saka
chu da chang chuan ron bian ni na soya chu bak chu an lain bengai mialo ni in a soya ni chu ama kum November thla top lamemo December thlai mo ani arin thu te a email chu lo delete vek to thu te a soi boka chu baka chuan LJ chu mi thalo tak ni an hriat awangin school a thian te chuan alaka tang in thiar film turin eni chu thuan ron na sa hle ti te a soi boka then khat pe chuan LJ chu misual rual geng pola tel ni in an soi nge ani ome nu chi tu de chuan eni bial pa khris azok chu LJ nen chuan in betoem ti ten an zot lea ani chuan voi khat chuan in biak to thu soya chumi chum chuan LJ chuan ron na vau na sa viau ani ome ma sian in biak zo chuan engkiman soi fela ngain thadewin ani thlanin a soya a mai ro chu anin biak top dana sei chuan ril ruatikal thuyang reng khop mai anin biak top don chuan LJ chuan ilaka chuan thinrim na ka nei to lo ka zui to lo wangche midang zui ngai ka nei tin phone da ta dai nin a soya zui ngai ati chu tuna an victim eni chu ni theyangem ti chu ngai tu tham takalo ni ta ani an chen dun thu soi be san chuan LJ ti chu rin hlel number 1 an da ta wang maya nu chi tu de chuan chui zui turin hlel chiang fel fek fokan nei ta ni in alang a mai ro chu mi LJ ti ringot chu atua ma chuan a hmelan la mutlat lo maya a ming lampum chu lal joni ange lal je ange lal Geronimo a ti pon shelova khoilam mi nge ni ti lan shebok silo Spencer chu email in ron betoa Chris po phone in ron beto boka ma se ron biak na number chu lang thelo turina thuptlat ni nan soi bok si abak chu aming eni no da in ziak chu nile maya tunge ni ti chui chu chu namasa nei angai le ta ani ti chuan a o ngei lo she to tu Chris ne ra chuan awa changin na ma she theina tur omem ti ten an zota ani la chuan ma han she theina tur chong thluk dan dang lambi ke mo eng maum lo mi pa ngai chong ani mai alo ti tlat boxi nu chi tu de chuan an man ro chikhat tlangwal hok lak deuh angalang kholaya tal tam aru kami chanchin zir tur an ti thin te chu an man chang kai lo ngai don ta ti chuan chung mi te hna chang chuan rol thar kum som pasari mi vel genga polo tel ve thin eni te skula lu te mo an skula lu te ne na income nai takemo LJ ni thei tur chu an phek zon ta top mayani amai ro chu chol kar tam fen be nu po chuan an midu LJ ni thei tur chu an she thei ta hau lo maya an be dong ve ta lek mai chutia mangang ril ru takanom lai chuan nu chui tu te zinga pakhat chuan phone poimo turu ultra pro max adong tanol mai mei se pakhat Joanna Franklin in ti hian ron kolin an nu chui lai an mizon chu a hriat thu mai nilovin eni an tha lai chuan om ve ni in aro in soi ta riap maya chunu chu credit card mangami poisa lak sak thu boing amazat or lai lo nia athu hriat te soya miswalan man phani chuan athu boi zong chu ti topa azalena chuain be save ve thung ani ti chuan nu chui tu de chuan rang takin chunu chuan kom ngala ani chuan an mizon LJ chu a hriat ngei thu a soya a mai ro chu poi khoi tu tak zok chu mi pakhat Daniel Feriani thu a soi vele tatlat maya amak dang lam chuk chho ta nuai mai Joanna chuan chu pa Daniel chu a thian pa ni thu sein nikha chuan panin ina noma chu di lai chuan LJ le eni te chu an rain ko lut ve boka an niom vereng lai chuan bathroom a lutin an thom po a tha hiam hle ni ome chu ta tang an ron chuak chu Daniel chuan lo be sei velea ma se ni chuan du lovin alo nui san maya chu ti anui chu Daniel chuan ma musit le deu so zong nui angain kuta thak tamai nin a soi banga lu tawin tisena chuak na sa hlea engowanga min nui ve khanglang nge ni tin an khum zui bora atluk nu point ala chhir zui cheunin a soyani ain beng dai deuh nuwa eni chu vapan nai lea alo la thochok choka a khaberu chu atliak ti hriat takin alo sop dewa
Joinai chuan damdoina kalarot poin Daniela chuan a phaltat lova in shuk faina tur tuela lak tir zok niin a soi. Awa chuale chuan Annie taksa chu nun na nei to lo ti hriat takin a lo dang vek to niin a soi ani. A soi zel dan chuan Daniela chuan bangle chuata thi sen kai vel chu ti fai pui turin atia. A chezia chang chuan hnil ngam chin nialan lo wangin bangle chuat vel zong chu no fai pui le vek ani ome. Chumi nu chuan bathroom a Annie ruang chu zon lutin a thom no hak lai chuan thlak saka. An thom no hak tir nia soite le an phekok bun tir nia soite chu arwang an charlai Annie thom noin beltenen po ain mil hle. LJ le Daniela te chuan ruang chu phur chuakin an re zui tawang fanga an ron le chuan tuya chenga aron le to lovang an tinin a soyani. Joinai chuan poi khoi tu minga soi mai nilovin nu chui tu ten an rin hlel ber LJ chu mit nge mutuam chunan hriat ala niria. A soi dan chuan chu pa chu ama Joinai ai niam zok ma se mingo pa ngai tak kum som pakomi niin a soyani. Chu nu thil soite chu chiangin nu chui na konga poi mo top ani hloma. Nu chui tu tan po base na a sang chota hle. Poi khoi tu bernia soi Daniela chu tunge ni anan chui chian chuan an mi hriat zong takalo ni le ngala. Zel po lo tang ve reng to ri lo zuar thin geng vela po tel reng thin hi lo nia. Chu poi khoi na le a hring nun dai ri chu ain me viau ani. Chu ti rual chuan a thil soi chu ain phaman tha viau na amizia rin harriau na lai om ve tlat mai. A thil soi chu a thiam nal par lutuka uluk taka in buat sai sa te po ang viawa. Tin ama kom tu nu chui tu te chu chiang takin ammela. A kuthan ti chet vel dana te chuan mi hne tum hle ni na langa. A dot soi min oi tira tumani theyangem tin an laring hlel deu ani ber. Tin chu mai nilovin a thil soi chu a rap thlak te lul nen a kalpa deu ma nin an hria a fil tok lo nin an ngai deu ani. Ma se chu a side bi lama changa thlir na ni ve maya. Joinai thil soi chu bo zui lo phalchi ni chuang lo. Tin fin fia po harvak don an hriat lo wangin arang theyang berin search warrant anan dil ngala. Ti chuan an nei thei vele Joinai an victim thina in nia soi Daniela chen na mun lampan chuan an thok peita ani. Ti chuan le an lo rin lok ang ngein aina chuan poi khoina thlen lai an che dan nia Joinai na soi ne na in mil tak hlir an va muta chia mai. Re thelo ti re na hlo burenga mozat an va mungala. Tisen no final an man ni a soi nge kha ani mel. Tin bang te chu rong aloin noi thar vek boka. Chen khat phei chu laro man lo hial ani. Tin chuat pha carpet chu loin hi ka vek boka. In chung mundang shim po chu siam that layang main at nok deu nuai boka. Chung zong chu poi khoi tuina nu thup na tura ta na atti ani mel hle ani. A mai ro chu eng kimero thup malani talo niin alang. Kong khar pakhat chu la siam that man lo niom takhian alo ko deu huawa. Enia tau tir na lama chiani theyangem ti mai turani. Chu kong khara chuan thisen niom tak rong sen hi a kai boka. Tin chumi bul chuata carpet chu lo in phok vek boka. Joinai in thil thendana soinen khan ain mil hle. Ti chuan nu chui tu te poin Daniela chun dop chu a harlu tuk toin an ring lem lo boka. Station lama thu zo fia turin an shoi phei tangal ani. Thilom dan thlirin Daniela chu arin hlelom ema wangin atir chang rengin pulis te chuan ana theng beranor ngal mai thain an hria. Eni thalak chu en tirin eng tin nge ani nen hianin in hriat anan ti ngal thor maya. Thalak en thuak pain Daniela chuan Brittany himo Brittany niem alo ti huwa. Nu chui tu te chuan a ming chu Brittany nilovin eni zok ani thu anan hril fia le ria. Chu ti rualin ming lema manganga Daniela chuan Brittany tin alo hria poni thei ti ngai danan neya wangin Brittany nena an chanchin chu soi turin an han ti ta ani.
Daniela chuan Brittany chu kan thian a han ti phota soizom tamai lo chuan eng thil nge thleng eng tin nge Brittany chu a fel rewasin a tile ta dai maya ma se nu chi tu chuan a thanga in o buai an tum bau lo chutia zo na zot let zai mai chu an ngai dana ni lawang reng hlea Brittany chu tu thian mo anan ti thalia anoki point ngai no beilu tuk to lo pon lama lo ngai thlatan phei chuan kapura ba da ti thom te po ang lek ani o me Daniela la chuan enge soin tuma tlang deuin soi ve mayula ala ti ve fan maya thila in la shelo ang reng khop mai chumi nu chuan ba deuh nak hian an thalak entir chu Brittany ni nge a hriat thule chu nu chumi pakhat sela an ti nena cheng dun an ni thu a soile ta dai maya nu si tu ten eni chanchin an hriat dan nen ain hlat ta tel mai Daniela chuan do ta phu chop kwal vel mai nge eni churi nai takin alo cheskiu venek ti po ngai tua tham takalo ni le ta ani lo poin Brittany ati nen chuan aloin ang viawanga a hre sual te po ni ve thei tho bok investigation kallai nia eng po thleng thei vek ani chuwang chuan nu chui tu chuan chu thalak chu Brittany nge ni ti engang velin nge chian tian an zot lea za somriat vel chuan ka chiang atile mai boka a hrengai chu ang si ani chute in bia kar laka chuan voit ni voit thume molai chu Brittany chunga chuan eng thil nge thleng ti azot non le thin boka a in ti oi na ni lo chuan angai sak ve hle ni chuan alang tlat ani chunu chuaina chuan ron kal to rengem ti tenan zo chuan kalte renge mani loka poron kalalom ati samle eta tin chu mai po du tok lo chuan avoina po kanin phone message point kan line bereng ala ti ta deu dewa eni chu alo ni lo tak take mani don le ti mai po thilol takanita nu chui tu de chuan a bial pa nia soi sela ti chu a ming puma shem tianan zot lea chu tiang a hriat chian lo thule a ming pum po a hriat lo thuina chang lea nu chui tu de chuan chu pa chu LJ an ti po kha lo ni theitin Daniela nena chuan sela an ti chu LJ ti nemo JL ti nemo an ko ve thinem ti tenan zot le ngata Daniela chuan chu tiang an ko ngai po hriat lo thuin a changa nu chui tu ten Brittany nia a hriat po chu a ming tak chu eni nia an hriat thu te alan hril chuan ehe alo ni chu male ati nem duaya chu zong chu ni mai a mai ro chu nu chui tu te hian misual lem chan thiam tak takan lo ton ve nual to wangin Daniela po hi han oi ngal duak chuan tumbi khau lova kan lanor da tok lova niange tin striker pasari anan tlar phele ta thot maya inrin ni Tleirawl ina I shroi chanchin kha soi maila anan ti ta phong maya hetai chuan an reserve tak meu toni chutia Tleirawl kum thling lo le ngal lo pui anga nan chua chuan Daniela chu asa ve ta phat maya chutiang kum thling lo chu voi khat mai na chuan ala shroi lu lo thua soi ve ta mak maya nu chi tu de chuan akum aina lang upa poni mai thesin anan tile shama ma se Daniela chuan chan ena po en tolova amel pomel pe tolo ani chuta thil ti sola puan tumani chuan ukila momo thu a soi ta mi maya ma se chu tak chuan nu chui tu te ati phur thar ta tlat mai min ukil mingan lam chul to hi chuan in puan an nai to hle thin ti hi an ton hriat atangin an lo mu fo to nia ti chuan ukil chui du tak mo I chan vawnia soi chiang mai la tin anan chai kwal ta ani chuan engkim thataka ka soi chungpo poi khoi tu min puli tla chuan du thlan tur dang om leinem alo tia tin tu chunga ma eng thil ma ti suala nei lo thu a soi le boka chuti mai chuan anin zo chuam me lo riau ma se nu chui tu de chu an la be dong du tlat lo engam phuruk na riau hian man lak lo to Daniela nena chuan ani le eni nangin Brittany tiai hriat kha atual thi tin han soi taila eng tin ngei ngayang anan tile khera a mele chongdana danglam na enga motala oman be se lain ol sam zet hian ka thani lo ni chu
atiliam le pota chumi nu chuan Britannia ti po chu ani arin lo thu le an thalaka chuan in an ema wangin a hriat pol mai niarin thu te a soile ta dai maya tin Britannia chu an niarin lo thu nem ngena ang reng devin ani chu a mani lai ni lok po khan la ron kala voina po kan lain bereng alom atile ta zela nu chui tu ten an mei che soi ani chu chol kar khat kal ta khana thi to tian an shil chuan chu ti chu in mi soi chu voi khat ma kai na la ron kal lovani chu Britannia de chu man ni loka po la ron kal lom atia a thu chu a khirin pu speaker tan po khai kho mala harri khop mai amai ro chu nu chui tu de chuan be dong lovin an dop zela ma se Daniela chu ain puang du lo mai ni lovin antana changkai tur le ama hanin pu zuina tur thil eng ma sei chuak du tlat lo maya amai ro chu ama puilo khoi to thin te khachan chanin ko da changin ama kol zui zel phalna le khan la le thei hlau maya chu ti chung chuan ma son an nei nge ngai to thung don ani ti chuan nu chui tu tim peng sang te chu anan chi zara ma se Daniela ina thisenan mu DNA test turan thon tele Daniela phone record endik turan thon te kha result ron chuaka anrin lo lam zong da in thilaroin her tatlat mai chung thisenan test te chu ani thisenan an rin te lul nen alawin mil hau lo maya Daniela te na chuan poi khoina le kudin thlakna enga mo chu thleng nge ya ma se ani chu chuina chuan a kal lova chuina chuan kuda tuar lova ati sen po chu chuina chuan a chuak lo ti a chiang ta viau ani tin Daniela phone recorder tang chuan ani ruangan charna mun le abul naya shim po a ruangan charni le a bozana te chuan a kal lo shim ti an shele thei ta boka chu ti ni chuan an thu hriat na ber joinai khan thu dik lova soiti na ani mel ta hle chu wang chuan joinai bok chuan an ko thale ta chik taka thuan an zo nun le chuan a trap ta pu ringot maya nu chui tu te tan chuan a shil hai thlak ang reng viau mai a mai ro chu mit tui le nap tui ti vel hi chu a nei fa te chuan ol sam takin an ti tla zung thei ti hrein joinai chu ril ru fim tak pu chungin an dop tangat ngat maya ti chuan le thudik takaron lan chua chuan dot soi tu zok chu Daniela nilovin joinai ngei chuani ti an hre thei ta joinai chuan ani chu hriat polo shelova Daniela chunga phuba alak du wangin alo pu chevel mai hilo nia nu chui de tan hian han ngok ir pop te po chak rum mai thei ani anni pani Daniela le ani te hi sual na lam kong rong bol dun eng kima in thurwal thinan nia ma se Daniela hian alo phat sana ni ome chumia thin rim phubalak na turim changa zon lai takin ani case chanchin tharlama mu fu hlau maya ti chuan a thiamang angin lo zir chianga a hriat thei chin chu Daniela chen na ena poi khoina dang thleng ne na siam rem kwal chhota ti chuan oyom takin ani thattu angina puta ani ber tin chu churem changa lain Daniela laga phubalak baka ama tu buai or lai ngei te po film pha thein be sei bok ani chung zong zu thuan an zo fiale nu chuan ain puang faile ta feka ni china kan soi tuang khan nu chui tu te tana angeyom dan tur zia chu soina siak lo ni top mai ha thi kulin nu dik lawan chui chiam pha an hun hlu takan pai mai pialama an khese in nam noi ni lo pin room thai ngeka chuta apoi khoi tu tak tan bo na hun rem chang siam pha thei boka apoi ani top mai ti chuan joina in puana thar nen chuan Daniela chu thuan an zot lea ani po chuan aina mi ku ta thlak ngei ti chu apoma ti chuan kidnap le mi ku thlak thu buai an ortir ta zoka ma se an du ber ani tha thu buai ero ma son na an la nei le ta chuang lo ani soita kangin joina in puana le athil ti kwal vel bo zui khan hun enga mo zat an khorala nia khawang khan nu chuina kong dangan lo hlam chia deuh vek to ani an chuan na muala diklo tian an hriat chua meu chuan thlatel fe lo vei to a nan bung thar le tur chuan
thả ra mèo tổ lô vani mai ro chu thazat wangin min nan thok lo tian hret chiang aniang abula tang bokin an nu chuina chu anan chan le ta ma de an case kai noi ko lan don te chu abula tang bokin anan highlight chalea thil poimo mai palle an lo hlam chia palte omem ti te chik zokin anzir thale ta ani ti chuan chutia mk tha zong nen anan chan tharle nu chuan kol pathum poimo em an mu chuak le ta chung te chu bo zui turin an chop chuak le ta ani chung ron kol tu zinga pakhat chuan Annie bozan khan atuka rongan charna lui bul kong ko dal na pala chuan cycle khal ni ngei tur mi pakhat hialo om niin asoya kong sir thir pal chu boin a hnoi lui chu lo thlek na samaya akun na salutuk chu atlapal mayang ti te hlau thong hial ani ome ahun line ngai sak lutuk lo ma se chulai hmuna ruangan chartu han hriat chuan aril ruwa ron thara police ron hriat tirta ani pakhat le chuan ruang charni khan mi pakhat hian kut vai lau chunga min man don lo min man om lo mai atimol mol lai hi asharu niin ain soile boka chumi chu Annie thattu chu ni thei mai long mo tina ron report vele ani chumi chona soidan chuan amirin lel chu pate lampang samdum seideu tak abeng khu tre pazwa korbuang lam leke korbul pol hanin asoibok ani tin an bo zui turlis pathum naron kol tu chu tu dang nilovin Annie bial pa Christopher Beckshaw bokha ania mi pakhat LJ in tina vau thule alin biak to pa chuan midang zui ngai ka nei ati wangin chu midang ati chu Annie chu nianga aruangan chartak na hmuna khana wathat tamai niarin thu aron soi kha ani chu mi pathum terin lel chu mi thumun LJ anti vek chu ani theina lai pom thowa amai ro chu pa LJ anti chu tunge ni ti an hret chuak theilo chu an buaina lai takala ni si ti chuan chu pa hriat chuatum chuan Annie phone record lam te chu anan bi non le ta chara a call don zinga chuan thilrin hlelom bikan mule ta chat mai mishang shanga biak te chu an number lang veka ma se kola don pathum chu aron call tu chuan mu theilo turin a number thup tlat maya abo nu athi malok po khan chu number thupa tang chuan phone ala donga chu tak chu atirin hlelom tu nin chu number chu LJ chu ani arinom ta viau ani ti chuan telephone company lambe popin thilom zianan in shil fia zunga ti fel ngai te an ti fel nuwa chu number in thup chu anan chui tir ta tin Christian ama vau tu nia soi LJ number in thup ve thonen chuan chu number chu thumun aniem ti po shedan duwa alawin ang ani phei chuan Annie thattu chu LJ angei chu ni ti rin har sa to don lo ani mai ro chu telephone company lama tanga an phone number china report anan don chuan thil makdang dai an be sei pha kha ulo thil in thup den strong heavy an ron high lang tatlat mai le chu number nei tu chu tu dang nilovin Annie bial pa Christopher Beckshaw ngei kha alo ni tlat mai tin chu number man na tur chuan phone shanalo nei thlap bok ani chutia Christopher athil ti tuinai lo zet mayanan hai chole taga chuan mo phurtu berani rin na alian ta hlea chuti ni chuan ahma atu soinem nge tu midang zong po khan thu dikan soem ti rin nga ma harle ta chal mai chuwang chuan Chris chungun zoka chui zui le lo ngai ta ama ber chuan man chok to don lo vain ngai in thlamuang takin om to tian hria fin fiana an zon chung chuan man rup po chulan ti ber to lo an ring lel tin shei lovin lo leng vel hol se chu tinga ni chuan film khurna chang po shedon mi lo ti na nia alaka evidence nei dan kong ol samjok donin an hria ani chu ti lai chuan atu soi hriat pui tu ber pakhat a thian pas pensara in an endik na result khanan keunon lea beiseng ein nu chui tu de chuan an lo film khur tok lo na an mu chuak le ta chat mai khatia far khopa eni nara thi nia an soi lai khan
Spencer in khoi laia ma chuan athisena farti fin fianan mumia lova Spenceran atnarat hi nge yalom ati khan lo ring ve ringot ani ti chuan Spencer chu thuanan zot non le tangata tun chum chuan ulukin an chik boka Spencer thu soi kal mangpo tlem chuan adang ta deu atira eni nar chu athi nge yalom alo ti very ngot kha tuna chuan keima tak chuan ka mulova ma se Chris khana thi nge ti wangin kaloi ve topa atingam ta chau maya atran na chu a phet chanin a tong huai ngam lo chho ta hle ni nu chui do chuan Chris thu soi nem nget tu dang khamizana ariana api Wilma Fernbe kelipo kha thuan an zot fia velea apma an lo she dan kha chuan Chris chu a thian te ina vakal nu chuan chuak to lovin api te ina chuan om char char khania an thulo she te kha dikrengem ti nem nge chat le vek chain an shia ani amai ro chu pi wil mai pi ro chuan nu chui tu te chu a chang thadu der lo maya apma a soi to kha soi non level mai ni berin an shia angai hovin akal pa deuh ma mai nan shia ani Khamizan khan atupaleng chuak chu vai khat bak a call o ma shelo niin alain soi renga ma se phone call record an nei to chang chuan zan lai don thlengin atupa chu tumenga moza ta call ti alang tlat maya tin Chris pa khan afa pa chu pi te na chuan dar som pakhat le chen ve vela awa muni khan in soya chu ti si piwil mai chuan engowang anina om renga tupa chu call tlut nge niang enga motak fello chu om ti alang chiang ta tel mai tin chu mai la ni lo Chris chuan api chu zandar som pani le minute som li pasaria a call le ti po call record atang chuan a hriat thea apa soyangin dar som pat le chen vevela api te na om reng to ni si chuan api nen chuan mun le mun anin call ti na ani dona mobile phone nei thar hlim po ni lo an thu soi chu oyom lo chho ta hle ani chu tiang chuan thil in mufu lo le ri hle lo matam ta hle maya Christopher at chung chuan thil zepruk ingoma tak chuan nei nin alang ta nu chui tu te na thu dik zik tlok lawan soinual ti po a chiang chho ta hlea chu ti rualin an shed du lian tak pakhat shed lon la neya LG an ti ve zia chu tunge ti mol mai chuan an ril ruala kap ani chu LG chu Chris a thurual puim niang eni thina chung changa chuan Chris anen chuan an lo thok dun reng zok ti na ni lo mo ti te po zona om the lo ni ta tu na chu pa chu khuya nge om ti lan la she thei si lo ti chuan an chung ko thudik lo soite LG number ni an soi Chris a number lo ni tak dai dan te le LG ni na dik tak te chu a shil fia vek thei mi pakhat omin an sheta chu pa chu tu dang ni lovin an mirin hlel bulpui berlo ni ta an victim bial pa Christopher Beck show chu ania police station chunga ngei soifia ngai te soifia tura ko mai chu thaberin an sheta ani la chungai thatlo na po nei lovin Colorado lama azirna chunzomin na lo om le dai to hi lo nia chutia thu zo fia tura han ko tharle ta ka chuan a hlau thong ti hairwal ani talo an chung ko dot soila an lo she chuak nual to bok nen changrei thei doni nen she to lo ni mai theye an nu chui zong in khai khom na atnok buai lai ber chu aron soi fia tange nge ani akum ngai toin athil soi chu rap thak lu tuka engtin nge chu tiang thil te chu ngai to chho thei jok ti mai turani LG chu tunge ni reng tian an zo chuan chu tiang tu manom lo ka phua chop mai ni kha ati ta heu maya ma se thil buai thak devalom a phua chop tak ni se eni notebook a khan chu ming chu lo chuang ve tho boxia chu wang chuan nu chui tu te chu an la min thei tlat lo a mai ro chu thilom zia chu chip chiar zokin han soi zom ta a main eni khan a bial pakrisa thik turin mi pakhat LG ti chu alo phua chopa a notebook te po alo ziak vel thina ni ome chu churem changa lain eni tha nuwa atak om lo mishing LG chu athil ti thupnan tol that tu a pu zui ta zel nin a in soya chu mi konga chuan a thian pa Spencer point
thei topin alo thup pui ve bok ani tin Spencer nena Chris a message tonan mu chua chumi fin fian tu thadeu chu alo ngei boka a message thon phata chuan police an local mai theya eni nara thilo tiro tiatela chumi dot chia chuan ka phei khok test turin an la ma se minrin hlel lo nana ke ma ti tirania ati zui le bok ani tin police nena dot sei turin ka tilo chea khamizan khani muthua engma tak tak ke shet lo kha chu teng chuan lo soila ni mai ti te ne nok boka engkim mai chu vok sa thau kara ati rodin thua sen no chak ang hian ain nerem thlup mai ani ti chuan Chris a inan dapna tangin cycle pakhat an mutsuaka chu a ma dei ron kol tu pakhatin luilam thira lo kun na sadewa mu khami cycle nen khan ainang hlea tin ron kol tu midangin mi pakhatarin hlel min man don lo min man om lo e mai lo timol mol pa mu ni khan Chris a chu school a lo kal lo vele chia bok ani tin chu mai chu la ni lo cheu an evidence poimo tak pakhat le chu eni bozana anu Veronica in Chris a call na kha ania khatia anin call khan Chris a chon engma eni chanchin shed lo thu lo soi khania ma se a phone record an chui le chuan khati lai khan eni ruangan charna bul loka khan lo om reng tian shele theita khati eni nu ne in biak lai khan a fanu chu that fel deu chiani arinom viau bok ani ti chuan Christopher Beckshote apile apate tu soi diklowan fin fi zong tele evidence shang an nei te chu a thatto ka ngain Chris chu an manta tol thale dot manga dan ro relati khotlai thu boy or tir anita ani amai ro chu thil boy thlak ang reng dewalo le tatlat mai poi khoina thlen lai khan Chris chu kumsom palimi chawla ni wangin puitling anga chung thu rel thei alani lo tlat maya chu tinga ni wang chuan poi khoi tu kum tling lo ho dana mun juvenile detention center lama an da maya ngai dona chu tinga ni chuan dan angin kumsom ni phatatlin huna a chuak le mai don ti na ani nu chui chung le kot ro rel na zong nen anan man fel meu chuan kumsom pasari lo ni der to le ngala kumsom ni phatatlin a chua le mai chuan kum thum tha ba ka tang don lo ti na ani chu ringot chu apoi khoina rap thlak zenin nu chui tu te chuan ni theingangin an shelova puitling anga chung thu rela ni theinan man la zui ta zelani chu tiang tur chuan apoi khoina le mi ku ta thlak dan chu rap thlak u chuak turu buru bi ka ni ti fin fiangaya ti chuan a fin fiana tur evidence rin thlak an zong ta chara chu tia an zon mek lai chuan vanei thlak takin an mamo tak phone call an dong ta chat mai aron call tu chu Chris na juvenile detention center lama tangin ania aron call tu chu ta tang ve mek pakhat le Chris chuan loin kom ngi hle toa alo kom ngi ma niang ring zo takin a che dan zong te chu in soi bun ra na lo shil vek ani ome ani chuan nu chui tu te aron shil chong ta ani an thu don dan chuan Chris chuan eni na fa pai ti thu tang school lo dar chiam chu lo shevea ani ngei po chuan fa pai ti chu a oi mia ani ome ma se fanei chu la du der mai silova ti chuan tlan bo pui eni chu somin tuna arwangan chartak na bul lei bula in muturin anin tiam ta ani an mun ruat eni ron thlen chuan Chris chu lo om reng toa chu ta le eng kho soi sit set lovin swadur mangin eni in ring lo lai chu a hem tapop maya chu ta vai khat mai po du tok lovin a mel mang she thelo tur khopin a hlap zui ta chiam mayani chu ta po chuan du tok tamai lo chuan atluk nuwa swadur chu a chala norbetin a kein a trum zui chora eni chu che turom to lo ti hriat nuwa a kut thlak chu ban san ta chau ani home nu chui tu te chuan chung an thil hriat thar chu ruang en ding na result ne lan an en kopa postmortem tuin a mai hliama tordan lo soiten en khan a in mil viau mai a chala a hliam tordan le swadur norbeta a trum chiam dan te po a in mil hle ani
chuti a chet dan chip chiar taka an soi thei ta ka chuan puitling angin achung thu chu rel thatalo ni le ta Chris a point shemna neb zok a be sei wang nge ti hriat ani lova a thil ti sual chu pomin kumsom pangatang tur shema ni le ta zok ani tuntlengin Central Utah Correctional Facility Ganison Utah alatang tarenga kumsani somthum pali hian parola chua dil thei don ani ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chua thei te chu ani le ta hei chen i thlenga he channel ila subscribe lovani chuan khoi takin min subscribe sak vela kan lom viau don ani ole in zo vain tuk chu nom choi tui mut tui mang thale vek ule